Voin chun hu tu class kan la lawanga. Teachers Day lawom tu lata na inbuat say nan hun in mangdon ya o. In bang the. Eunice-i bula lâu làm ka du te reng nen. Ni min kai ka ho kha ka ke ka ula ka kal thei lo. Ni lo se thiam sa mi ro. Ka chen pa ka lo sila ka aya lo lam don ya o. Remi ti em. Ava ya lo vi lo dam va to. I chen pa chu arim lo na po chang lo ve. Ma se ava nin sa su no mom ve. Ni sa su nom lo we. Bula làm te chu achak zu ta ka lo. Ma se lo mel tai lo la. Lo shwai don ya. Eunicei ka chen pa ma chu ni hi. Isai den sa tan chu na in hon te me nia. Ke po ka chak te reng nen. Ni se thiam sa me ro. Lawin si Bella rama moy ni. Apate po hi rama thawanya. Ma se ke ni chan langa kan ki. Eunice-i na kan zir don ya ho. Talangu kan kai lu tu kang. Eunice kan lo khen. Lalu dau hay kan zir don cha e. Hello, mic check. Kan la sak tur hi ka vanin khi ti ni. Ka vanin khi. Lal ram langa thoro. Mi inay len hian mutum hal nga zersu. Kan zir to nia thoro. Hả? Làm ngay tổ mì, cả làm ngal, lâu Andrew, cả làm ô, sir tiếng sonin, doang derin. Ilaw van lam cham tak ve ma se kan la zai lova zai ve de lo lam don ya o. Yes sir. Oh, sorry, miss. Zai to amokatia, zai ru le cả làm ngal. Do inti roll cả làm ngal ni men. Kathiam chau ze ti tu nang ma zara a o b a b c ka kha ga le adang te. Langa lama hun to zai chu zai nek chu lam ta che. Isuna kan wai zau kan star em se a kan ngai sang bon top te se te tu cha. Kalam ngale. Kha ka fanu isai den sa tur chu avalam thiam em ve. Tu nge ming ni ve a. Ge bia champa ni hi langa nya o a pate ming nen ka sa pol za. Rama ni hi. Anu ma mi ni si zai huna ilaw en ve do nen. Don lu tu ke a apa nen kan law en do na lom. Video in kan cover anga kan the lar via wang. Alai huna chan min be chadu to lo me nga. Fi ma te khan chang tu te khan nan som ve langa. Taka zaithiam mi film star ni te izel to la chu amakani o. May I come in, sir? Coming. Happy Teacher's Day, Sir Modi. Avalo monve. Thank you. Miss. Happy Teacher's Day. Iva fel ve pangpar te su apar moi mei sa kalom lutuk o om hulpa. Thu soi chatak tak te kan lo ngai cha zau le ta a tu na chuan items thimom tak ngai cha charang o bethem veng khang idet middle school chu kan zai thiam nei le chuan bor em Eunice lo cha ro se au if ka zam ka khu char nya anu hi video lo cover lo se ka ti min ki zam chevet zam ma ta che ibula kom don na lom chada win ti kan tum don nya kalang le langa engi la thu che local ta che Sorry, kalau kang hal. tuna ka sa satu hi zichi tu te zong kan ka hane do re mi asal shet di ki khan o na Isuna kan wai zo kan star
Eunice-i thiam ngồi ngồi Happy Teacher's Day phép ưu cánh lô mê. Eunice chu alo zaithiam rem hle mai swang twa na rama kan cheng vong don alom tuna chuan zirti tu lama tagin kan kal chuak ve to anga kan du kan ti tir veang sar hula lo chuak ro se le Han sui la thiam lo ko nei lo ni o tuna sar hula lungai mel puro le
tuna thiên rim hmel tuna chuan winner tuna chuan the crying ole nang poi thiam he mai kan lo me i thut na i thei le thei to e ole school no pang zong zong te in ngai om don hle mai ti khan teachers day chu kan hmang zo ta a kar khat chol kan nei don awangin chol kar man nuam vek ule Eunice hi ho hle mai la a zaithiam ti chu zebra la ni lo zaithiam min lo ti ve ni chuan khong ei mi lo subscribe ve sham don ya like le comment share ning khan o